ole thil tu te che pai ve ko le tun tuma chuan road traffic accident chung chang kan soi dona tin Sunday hi bloody Sunday ya kan chan tir mek mi chung chang hi tun aya war zo ka kan soi mol hi awa chule video rang rang ate po kan lo soi to thina road traffic accident lir thei manga accident na hi mishing ram tuile lo min siam ne mem tu le mishing natna shan pa nei si lawa nunna kan chan phana satna em ania ni tin mai hian accident wanga ru tliak aizol ko chunga ringot po hian a thleng hnem thin hle ni road traffic accident wanga liam nei som pakhat zinga rutliak pahni an oma road traffic accident wanga liam nei som paruk zinga rutliak pahni an oma sari thlengin emergency case som thu ban neya mithi an nei lava naw piang pakhat an neya emergency case tamber khosik le accident ani aizol kho pui chunga road traffic accident wanga liam nei palian oma rutliak anom lo chumni in wi se pahni an thung zonet zing dai film te LPS by Mizoram te kanen chuan accident thlen hnem thin zia te tin ram tuile lo te tin thi pha te po anom na sat thin zia kan thewa tin henga lang lo accident te naw lian tham ni lo poi tham thleng lo po voi tam taka thleng thina ni nada dang nei si lawa mishing nunna la thut tu le thliam na takmin tor tir tu boi pui ngai le ram tuile lo min siam na sa em tu ania chumi thlen chan tam ber chu kan film khur tok lo wang le the rules of road regulation kan som that tok lo wang te kan ti tur kan ti lo wang te le kan ti lo tur kan ti wang te ani fo thina ni tam tak chu rui lo ti wang te ni a zu rui wang te tin thil dang rui wang te ania amaro chu har film rui lo hai lo midang te ngai sakna tel mi lo lir thei khal ching mani control thei ba kat chakat lan ching ten heng hian thlen tel fo bok thina ni te chuan tun hnai hian Mizoram a kong tha kan nei chho tan dona double lane kan nei ve tan don ek ani tuna hian an pei fel chho tan meka tun hnai a hian khup lei route chi riders alon pung chho hloi mai ni mani side lampo rang chi alo mani side at corner po la thiam lo tin midang in kong puan mang ve nei ti po ngai sak lem lo khopa tlan ching aron pung chho na sa viau maya tiang bikers community hi aron lian chho viau nin alanga hei achan ni thei anga lang pakhat chu tunhai a hian social media YouTube ate Instagram lamate influencer anon oma chung zinga chuan a thalo zonga mi influence theite tin a tha zonga influence thei zinga po khami te ti dan enton an film khorna enton le chuang si lo kha anon pung chhota ni hian a hriat ani tin chu mai ni lawa two wheeler chau ani lawa four wheeler khaltu te zinga te tin motor dian khaltu te zinga te sumo te thleng point ani midang ngai changlek lawa khal kan pung na sa hle mai he hian accident a thlen hnem zia chu soi ngai loin kan shevekin karing abi kin heng midang ngai chan ve na nei mi elo kong pui midang in an mang ve ni ti ngai to du mi elo te ron chuana chan ber nia lang ta chu tunlaya kan style it's my life ti te kan nunna nia ka thu ti chu thu ran lo ri ta se dan lowa license nei test mi lowa license nei driving license nei rules of road regulation po shemi lowa driving license ron nei top hi an tam ta hle ti mi tam tak thu soi tangin kan she the ni kan future of bright vak lo chu wang chuan a in shil hria ta kan in shil hriat nem mi apoi mo hle cholima sa thil thleng video pakhat bikers te tlan dan chung changa video pakhat viral oma khani anung berabi te ho phei hi chuan hei an cornering ron lak na hi an ron direct pop to maya he video a caption a chuan he video la tupa hian heng tlan he tianga tlan thin ho te film khur tur le he tianga ti fo lo tur hian acha a thil makne pakhat chu comment lama kan mizo bikers pakhat hian comment pe in boy tlung collection pela alo zel din hek mayang dina soya heng ho influence tu zinga mi pakhat thi ani veni te tinga kanan soi thin te ril ro lo na viau thin te po ani ma na le amaro chu chiang de kan soi du chu he tiang road traffic rules ka soi reng te tin accident thleng ka soi reng te thil ni dan thleng ka soi reng hi voi khat ma kala zel din ngai lowa ataka ka mu ngei te ataka ka ton hriat te tin kalo boi pui ve na sat em to thina wanga heng thu te hi soi ngam ka nia
soi thin ka nia ka ton hriat atang le ka thil mu le hriat chiang tak te atanga soi thin ka ni traffic rules le hetiang lama hian voi khat ma ka zel din thu kala soi lo ti kan soi du ani ti chon tun video kan muang chi hi Sunday ya mu turan tam thin khop moya arong side in an tlan put pota ni kumla ma te po accident thleng to te kan tilan khatin mundanga te po thi na te alo thleng photo thina na tak taka in hliam na te alo thlenga tin video viral mu tur te po tam taka om to kha tin heng ho hriat ran na an ni veke ka tilowa heng ho hriat ran na thave deuh mai chu an bike side glass an thlon tlang puya convex mirror te ro te handlebar an vot tlang pui ni tuna he video lang ho hi chu tiang chuan niam kan enang tin an bike hi atei lan thlon tlang pui boka tin number plate hi a in thlep lu te mo achunga in thlep lu thein an vo lu tlang pui bokani amaro chu tianga ti hi bike ngai na mi tan le he tiang racing bike anga siam du tan chuan a luk satinal e mema bike hi atilang fit bokani ti chuan he tianga tlan puat puat thin te ngai mo an hlo chho tan viawa apun pon pung na sa viawa he hian mi puite ya biker zong zong huat na atu chawang ti a hlawm khop maya phim khur takal lir thei khal thin midang te veng thok tak chunga lir thei khal thin ten he tiang ho mi hok lak ho midang pawisa lemlo ho thil ti wang hian an tuaranga an che pha vekang ti hi a hlawm khop mai he tiang lama tui mi te pon en ton tur dik hi kan en ton angai ni mizo lir thei khal manga video siam thin zinga zira pc te montea info bikes te ap ral te film khur takalir thei khalchi midang ngai chang le zirtina nei thatak takalir thei khalchi te noma tin chu tiang ni lo tlan chak satlia tak tak ang chi te po hetiang influencer zinga hian tam takan omboka anu le pa te pon kan fa te an no pan te ta tangin en ton tur dik zirtir tur en ton tur dik zirtir na dik zirtir thei tu turi tan ngai san tir apoi mo viawin ka ria tin hei tun hnai riders ron chok thar ho te midang ngai saklo tak takat tlan thin te hi aizo le a cheve leng pui kong te le selling cheve la ringo thian heng hi boina min thlen tu ni lowa mun sang sanga boina thleng nem hlea tu hnaya po champhai leile zol phei vela in tlan siak thin te kong dunga chak tak takat tlan thin te ngai mo an hlona sat khop maya tin accident an thlen nem boka tu hnaya po nut nu pakhat taka an hliam le thu kan han shelea azia lo tak takani tam tak chuan hetiang hi chu khovela om reng don kan tirem thei tak tak lawang kan ti mai thei amaro chu mi nam anga nam tam kan la nilawa mitlem te kan la nia in thre chiang tak tak kan la ni chumi fa la in ti thei de uvek hi kan ni chuwang chuan heng thil hi chu kan tan rual tak taka ma kan la tak tak ani chuan kan tirem thei lu tuk ti hi sheila ani lo zong le anual zong in fui ang chi te heng ho ngai zam tura in fui ang chi te hi chu ti lo a thaviawin ka ria achan chu atuar tu kan ni theya atuar tu kan la tang ve thei tin kan chung te po atuar tu an la tang ve thei second khat lek chunga he tiang thil hi thleng mai thei ni ka soifo thin accident he tiang film khur lo tak taka khal tu ten an thlen hian an du len mani chu kong thlangai mo bang sui ne mo kan tong mal som lo lutuk lawang chu mo an mani in tuar mai sela han du le ka tiang khan an mani in fel fai mai thin sela ziom tur amaro chu an film khur lo zar hi an mani ai mi dang hian an ni ai na sa hen an tuar thin an ni chon an nuam ti thilania an hlim pui ania an du chuan thi chil mak po ni se an du ber han thi pui ni men du ber an nat pui ni maya kha chu kan soi phak awani lo amaro chu kan soi phak aron ni tak na chan chu public interest ani mi pui zong zong ta na ni mi pui him na ti der thong thei tu te midang him na ti der thong tu midang nun na hlau oma siam tu ani wangin kan soi theiom ve ni hemi chung chang ai chuan tun hnai chawa aizol lama po police te han chang khop maya tin lung leilam tran zia te po kan thria zan rea te tiang hian duty in siamin kholai him lo tak tak alir thei khalte vai na an thoka man turan tam hem thri hle mai tling lo lir thei khalte helmet khum lo lir thei khalte zurui chunga lir thei khalte beng cheng taka lir thei khalte triple riding wanga mante tam takanomani he zan lai checking duty mun sang sang ani chin hian accident na satakin ati tlem ngei ari nom riawani thilmak ve deuh pakhat chu zan lai vela kholai kan fan kol thin po khan helmet khum lo mu turan tam thin zia kha police duty om to lo nuwa chuan in hrianga in mu thin vek ani tho ka ringa
hemi chung changa hian ting hian ngai dan ka neya mizo te hi kan rin om lo ani don hiya tiril rup put na chin hi ka nei ni amaro chu an mani lu ania an mani lu himna tur ania kha chon thu thu lo da taila amaro chu police an duty awanga vil ngar ngai police na min vil lo huna dan som du mi lo kha chu ring tu tha tak ti chi ani viau ka ring lo ani ring tu pathian ring tu dikna du in ti tan chuan police in min vile mo vil lo emo dan ania ani dan tur angani kha chuan kan ti mai tur kha din ka ria mi pakhatina sarmon na soi USA a chun sanga kan mana claim te chu mana enga tinge sangan tam seman belero ka tia te ka parmita hian chu ti za chi chu man theina dan ka ne aba kaman bel chuan thil diglo ka ti dona sin tin kha a parmita a thei ang za che kha mana ati anga namri nom hi mi nam hian lo ri nom khop maya mizo namri nom in ti te hi anri nom zo tok thin lo ani police an duty lo chuan vek chunga po traffic police an duty ni ti in shil pung ti tur in shil chop ngai sup ang kha kan nia kan rin om le rin om lo chu in ngai dan lo ni ta sela helmet khum lo poisia kan soinga kan lu achang bi ke mo kan hlau lo ni chon thu ran lo ni ta se pani lo kan veng pakhata chuan sunday zinga tlangwal pakhathi thil lei turin achuaka toite kaltumani helmet po khum lovin dora tlan lok tumania ma se athil lei tum khan lo nei lo zela kal thui zela sunday zinga nia police duty po nom lem lowa kal zela alir thei po rang a om lem lowa ama po hliam na tur lem lowa ama ro chu alu avafu palhla umaya apoi khop maya ni kho shelowin ka riat china khan thakhat zet moi oma anu zela tin nge om zui tak zel ka rezom talowa chu chuan helmet khum lo poizia atilang chiang thei viewin ka ria tin chu mai chu ni lowa the rules of road regulation ina soite road sign kan tiang te no parking le no turning kan tiang te chi sang one way man tur ang chi te film khur na thil tu sang rak ang chi te hi duty te min veng tu turanom lo hian ngai tha mai hi kan ching thina ring tu tha tak tak en ti te ko le tui tha tak tak en ti te po heng hi kan rin om na hun lan tir turani veng tu anom reng man lo wangin signboard te road sign te tar thina ne tin khapna thu te thu pek te chwa thina nia heng hi kan zom hi kan ring tu ni na te mizo namri nom kan ni zia kan lan ti na hun te nin ka ria tin sunday kan pathian biak ni ya accident thleng tam talu tukte road traffic accident case ni dang zong aya asang falnal thin te tin accident wanga boral kanom ta fo mai te hian inen fia le zual kan ngai chhota zel ni na hriata kan lo chuak kan lo rai ta hun ol ni tanga kan nei lo kan lo chuak du ni poin midang te ngai chang chungin kan tlan chak du ni pon mani saita khu pa lei kan hru du ni poin kan saita kan tlan na tur hmuna tlanila chu chuan nunna tam tak a chan him theya chu lo ta ka kan film khur lo wang le dan kan bo chiata wanga midang te nunna der thonga kan wada kher kha a chulna om lowa kan chan ni ta sela kan du bi kinari nom lo chu hretlangila a thaviawin ka riatin mitam takin kan tuina ni nuam kan ti ve zong ani hetiang in khap sak fo tum mai ti tam takanom thin hei hi ai jelama chon ka post to silai ka hi ka tuina tak mai ni nuam ka ti zong tak mai ni sport pakhat ania nuam ka ti zong ani thalai ka nia ka tui zong ania ti wangin mi omna hmuna te puiput na hmuna te wantlang ta na nok sakin kho chunga te tin kong pui dunga te le range pa ngai nilawa ati na tur mun nilaw aka na tur mun nilawa kap maila met puak fo maila midang ta na har sa na siam khople ari midang te tiral chi khopte tin midang te nunna ta na hlauhawm khopten kap maila ngai mo hlo na sat viau karing chu tiang che chon bike te lir thei dang te po ni nunna la thei khopa thil hlauhawm ani midang te nunna kan lak sak theina khopa man ro hlauhawm ani tin ari ringot poina midang te atiral khel thei ni chuwang chuan midang hi khovelan cheng ve midang hian kongpuin mang ve midang nunna ta na poi thein ka om thei ni ti hi sheila midang te ngai chang chunga kan nuna ngai ni ti hi reng tengu ani lo chon midang ena min ngai chan bi lowa kanin ngai chan ton lowa kan du dana kan nun chuan khovel hi a hreom lu tukang nun na har salu tukang kan community kan ti chezawang te hlawm chuwang chuan
fiam khur takin lir thei kan khala kan lo lo mani po in midang te ta na har san na siam lo zong te khotlang ti boi lo zong te bi nunna ta na hlauhawm lo zong te in khosak hi tum hram hram tengu